PASALṯHA HRANGPUIA bungsom pakwana zualpui le hrangpuia ero an mit meng chuan thu tam tak a soya chuti lai chuan leng hon ar aron khwang al ala zolbuk lampanin an thin tlang ta a atu khovar wal chuan hrangpuia chu thawa midang ti har lau takin zolbuk chu a chhuwa sana in a thlenga ipte pui la in dailam chu apan le ngala rolian tha chu paruk lai sata a hole ta a aput zolo puturin a kal le a let le nu chuan a chung te po an lo thokim to a tuk chuan an ei kham chuan hrangpuia chuan in chu a kol tuk zui ngala dingpui le anu chu chulram chu me vai turin an kal thunga zualpui le hrangpuia chau chu in ngakin an oma zualpui chuan hrangpuia chu a man changin a lo pui ve a zualpui chuan an pon pui pho chu in chung lama seng luta hrangpuia tui in tur nen chuan kongka a chuan an in toka zualpui chuan lu alo phal lo der vela hrangpuia chuan lu luya han tuma an kutan in chel chu thla tu zok an om thei talo an kut chu in chelin an in mer dun wanga an nui lai chu a top chat boka hrangpuia chuan zualpui kut a chel na chu thla in zualpui chu a kwa ta chot maya zualpui chuan nar chu soilo nget takin alo kwa ve a chuti lai chuan zualpui chuan anu tongri chu hria in usang kanu ten lo ho atia an in kwa na chu rang takin an thla a hrangpuia chuan tuya ina pona a chhuak zui le ngala dingpui te nu fa chuan kotan lo thleng man to a pizampui chuan e kha taite izo chep to animo zualpui na lo pui ve che em aron ti bora hrangpuia chuan o in pui vak ngai na omlova nang min petua chuan a tangkai khop mai ti in a changa zualpui chuan in chunga tang hian oi keima ti deuh vek ani hi tui inin in chunga lut zut reng mai alo ti zui ve boka anui ar ara chulram bok bon le samchok te thlaidang te chu an lo hon nuala zualpui chuan anu te thlai hon chu lo da tha sok soka hrangpuian ati tura zo chuan in chunga lutin chhuata chuan a thu thluang duaya zualpui chuan zanria abola chulram bok bon le sakhi rep chu a baipola arim chuan rilati tram ram thei hial ani hrangpuia chuan kanu zan in ba khi kacham thei to lo mai theya kanu le pa ten min lo ngai to ave po karinga kan kholama te hian lo pe min du mai lom ni atita a pizampui chuan taite aningot mai inu ne na inkom le te nya ka chak ni ma se ipakap ki makan phum na ani si a han chwa san ngot hi ka she deuh mole kan la ngai tu ang chu atia hrangpuia chuan ni zong ani viau maya ma se henaya chung khat in nei lo phei chuan chhia thata bel tur nei lo chu a she om viawin ka ring deuh mole a han ti le a pizampui chuan chung le khat thi sen zom pui po kan nei to lo ipakap ki manu le pa an borala anin min boral san ve le zel si a u naute-la khoshana pasal nei nan om dai boxi phulpui lama let katum ril ruchina ma se kanu le kapa an lo thi to a kanu chala nu pui fanau nei ani ve bok nen ipakap ki makal san hi ka she dewatin ni ati a hrangpuia chuan ani takmo in ngai to ula lo pe min du chuan karon hruai don che unia ka ho ani po in kalokal le ang ati a chuti lai chuan PASALṭHA chal ru ma hi aron luta e khai in bai chuan rim chuan rilati tram rum mai a hrangpui ommo aron ti lut bora hrangpui chuan o ome engthil nge ni ta tun ang huna nang mewi lo lan ni ati a PASALṭHA chal ru ma chuan ni e mole zep thu omlo kan lalin bi khwal tlangwal sakhi ka pa oma lal sachia po min pelova ka phalna lovin ka khwa ariak boka han kote nung changmoi kalo shilange ati che ni chu ati a hrangpuia chuan ani takmo a hun ma a ka che tangai don zuk nia le kanu zanria min lo kil san mai don nia ti in zualpui chu amel zawa zualpui chuan usang fim khurvia wang che o ati a pizampui le dingpui po chuan ni e fim khurle angche dam takin ron let le don nia anti a hrangpuia chuan dam takin kalo let le em ang ti in a ipte pui le silai feite chu ala a
uchal room kalang miang atia pasalṭha chal room achuan pizampui lo lungai su dam takin alo let li em ang atia an chuak zui ta ngala pasalṭha chal room achuan shanga Phuba chu la nga lang che ilama ka tang dona kan khotlang walte chu chengaman hau lawang atia shangpuya chuan ole uchal kalome atia lal inan thlen chuan pasalṭha chal room achuan ti hian lo omla lu kan di lange atia lu a han di la laldar puiliana chuan por zet thian lo shwai lut ngal ro ati bung huta pasalṭha chal room ale shangpuya chu an in zui lut ta ngala apu mela mu chu athin rim le zwal sawa kapa I Phuba chu kalange yang ati sapa dar puiliana chuan nang khamo karam chunga sa ka pa lal sa chha pelole ka phalna lo lawa ka khwa anuam chen tu chu lal kani hi sha em du chuan ka pasalṭha te hi ilu ka lak tir thei chi asin ati a pilian kimi chuan atupa chu lo en kara shangpuya chuan api chu enina bungata dar puiliana hnena chuan kapu lal sachia ka pek lo wang chele ikhwa thlen ka dil lo wang che in min ngai dam don nia ati a lal dar puiliana chu ameng tur khui to a lal kani na shelavin kapu te min ti alo nau pangchal tlai takini hi le shemlavin ka chua hau lawang che ati a shangpuya chuan kapu min shem ta che ngai dam kadi la che a min ngai dam theilawani chuan atile a dar puiliana chuan kapu alati cheu chu ashe thiam lo kher maile naupang ikol shong reu kher mai a chal room asilai te kha engwanga ron ken lu tir nge ini lak sak ro ati a shangpuya chuan thatakina silai chu ape mai boka kapu lak sak kher ka ngai lave ka pe ve theya lom ati khumle saka dar puiliana chu arui kai deuh to bok nen athin rim chuan avai bel don chu ase ke rap rapa ichal tlai hle mai a damin ka chua hau lawang che a upa te le pasalṭha chal room chu mel kwalin man bet ro a hanti a pasalṭha chal room chu adin ngai na ding renga mualkil upa te po chuan an lal za lo dan chu mak an ti hle maya man be chu an tum ta ngala shangpuya chuan kapu te u min man be tum du su inta na thazo kang ati ta cheu maya tuma chuan an man bet ngam talawa dar puiliana chuan doi zip hlom lutuk nau pang mai ni kha lal le upa te za na chete ma nei lo thitla kini ti in shangpuya chu apana ben thuai chu antuma ma se shangpuya chuan akut chu lo manin kapu ke chuan ikut hi tor ve ka tum lo ti in akut chu amer sak ngala dar puiliana na ti chu a che thata naupang min thla ro ti in chanpui tu chu amel ruaya an thoma na ta deuh nge mi pui then khat chu lal muala an lo tlan khom ngala shangpuya chuan dar puiliana chu pona hni zet thiana hnuk chhuaka lal le ka pui sanga chuan akwa bet rana chal room hnena chuan silai chu adil ngala mi pui lamatin kwalpa hian tuna hian in lal chu ka kuta umta e in lal chandu in om chuan pasalṭha takin ka ma chonang cheu ati a aruk arala thal fang thla du khopa doi zep in om ka ring lawani a hanti le a mi pui chu an ngoi du ka dar puiliana chuan pasalṭha chal room chu che chuak turina han aw tuara pasalṭha kani iti ni lom ni pasalṭha ini na chu mang ta che a hanti a an chetin reng chu alo zui chiam maya pasalṭha chal room chu athin rim kher mai vo in atang hian I pasalṭha kani to lo ti sia ang che ti in mi puilam chu a hoya shangpuya chingchi pasalṭha laka kuthlak tum in om chuan hei hi shero u ke kut min thlak angin ni ang ati a lalmualkil upa tila chan ngam an om lawa shangpuya mit meng dum fia taka khan thina azamani chek ang chu an khur dur hloma shangpuya chuan dar puiliana chu phi thlutopin mi puite u hei hi kapu kanu pa nge yani hi a hanti a dar puiliana chu a har takwar maile atu patha chuan a hne ro pui mai si hanchang sate ma se omzia anei lo hle maya atan tlan chuwa ngai na chu a omhlal lo tuma chan pui tu anei der box si lo launa inamana a khur ta zoya shangpuya bok chuan
kapu hian kapa chumin tha saka sheom takin kanu in min pai lai hian ngopui cha tak hnuaya furpui kho chen lain thiturin a hnot chuaka ke hian kapu laka phuba kalak lo na chan turin sia em a han ti a mipui chumak ti in an ngoi thupa lalmual kil upa hola in makan ti hle mai boxi lal upa zinga pakhat chuan tlangwal ti swal chu kan nei thei vek alom ipu ani a ngaidam sham ro aron ti a hrangpuia chuan kapu ani khop mai kapu chu ani nge yalom ni le kapu lal sai chu makha kapu ani a kapu dar puiliana hian khama khan nam thata se ingai dam theyangem a han ti le a mi pui chu an thum tamur mura dar puiliana chu hoi po hoi chuak ngam lo a thil ti diklo chu a she chuak wai waya ma se atlai zo to mi pui zinga tang chuan kan lal sai chu makha ama tha mo an ron ti a hrangpuia chuan o ni e ama hian khama khan anam thla ni kha ama pian pui nge a u nau pa po ka phlum du ama fa pa nge kapute apo rammut na a ral matonga kaltira anun chan tir tu nu thloi nga ya kapiti she om tu hi dam reng tlak ani love atia a feite chu phorin apu malpuya chuan a han vitlang shroi maya apuna ti chu arak twar maya mipui chuan thatro ti in an out a hlua boka hrangpuia chuan lan le ka puisanga tang chuan leya atlo thla a atlari ok maya anati chu avial zui ngala dar puiliana chuan taite kalu hi hantan mai ro atia hrangpuia chuan nuam sataka thitlak ini bik lo ti in a fei chuan abana a han chun le zota anati chu a che chuak thota dar puiliana chuan na ati kher mai aswal na te chu a she chuak waya in chhir ma se asot to der silo mi pui chuan elsen takin anlal chu thitlakini inun chiat na chuan zui che ro se antia an au dual maya dar puiliana chuan ngai damadil du lo le in chhirna oka takngial po soi du lo wang chuan hrangpuia thinrim na chu azwal sawa kapu ini a nuam sazo ka thi tir che hi ka du ve ma se in chhirna oka sha tura ala chuang lawamo nuam sataka thi hi iphu love ti in ake ali abana te chuan a chun sakta zot maya mi pui chuan dar puiliana na tuar mang ang chu an aw elwi loya hrangpuia chuan kapu atok ta pial rala kapale kapute te rongbol turin kalto nang che atia amilulak chem chu aphora a ngong chu chok zoka mipui chun auzui huma dar puiliana ngong atang chuan thi sen ni achik chuak puata mipui chuan alu chu sa lama ralulak angmaya khai andila hrangpuia chuan kapu ani a athito nu ruang tal hi chuan diriam tok to su se ti in pasalṭha chal ruma hna thataka phum turin angena pasalṭha chal ruma chuan thataka phum chu atiama apilian kimi chulal in chunga om tlata a pasal thi na chuan a ngong ve tho mai afa te pa hunrei tak mangai taka lo kwa to ani miau si a o avan poi zozai tak em inun chiat kan tuar to prakani hi ti ina trap zoya hrangpuia chulal in chunga lutin kapi phuba chu kalata apoi kati tak zetani min ngai dam don nia ati a pilian kimi chuan taite atoke ipu chuan achan tok che amoni hi ti in amit tui chu ashu a hrangpuia chuan kapi helal in hian itan hlutna anei lova in siamila pizam pui te in lama ichukang khai ati a chuti lai chuan pizam pui chu aron luta kanukim hote in siamila kan in lama ichuk te ang hadam takin ifanule itupakya nga thlamuang takin inuni mang to don nia atia anin siam zui soka lalnulian kimichu ngai na tun lo tam em thunga lal ina chuan an ron chuang kai zui chaka an in siam pui sanga pasalṭha chal ruma chu lal ina alo luta hrangpui engtinge chwa in tumang keile kanaute hian in khwa thleng kan thla don chewani a han ti a hrangpuia chuan uchal naktuk lama chuan chwa kaloril ruk dewa min thla kher pu angai lavania anti a pasalṭha chal ruma chuan kan lalnu pilian kimi hi nu thale mi chum chhia te ngai sak em mai ani a kan ngai na tlang khopasin him taka thla hi kan batani atia hrangpuia chuan uchal
khai kapi chunga chu tiang ril ru te in pu ni si chuan ke lo hnial rual ni su I chunga hian kalom tak zetani atia anin siam zo chuan pizam pui te in lampan turin pilian kimi thuam te chu an phur saka an chuak ta a pilian kimi chuan pasal tha chal ru ma chu kawin ka pasal tha hi ka ngai hruina che ni ro city in thina chu a pe a pasal tha chal ru ma chuan lom thu shilin alak saka pilian kimi hi khwale tuitan a tha em maya mei thai fasha te hi a thei angina chom dol thina a khwale tuite hian an ngaina em si ani dar puilian a hian ati du da hle thina an lo khongai thinin engma an soingam si lo a pasal chuan thi san ma se anun hlim zoka amang thei tur chu an lompui em thung si pizam pui te ina chuan an in chhop lut ta a an in da fel chuan midang chu an ho zui ta sanga an ni hau chau chu an om ta a pizam pui chuan chem te u zanria kha han siam te u an ril po atram to ang atia zwal pui te u naw chuan zanria chu an siam ngal soka an siam zo chuan sang pui le api chuan an eizui ngala pilian kimi chuan cham nem tur ang lek hi a eya a kham tamaya zwal pui chuan kapi artui tal ka chum sakang che atia an artui chu a chum saka sang pui chuan khai bokbon le sakhi sabai pol hethiang takhian kala ei tui lo ding pui bayani nge yang a hanti a zwal pui chuan oi keima zo ka ni kha o alo ti wata an nui tlang dara an boruak up chur pho chu ati zia ta dewa atuk jing tuk chuan an ei kham chuan sang pui te pi tu chu ho turin an in siam zui mala sang pui chuan ho chak na reng a nei lo zwal pui po chu tuk dang zong ai na hlim lawa an in kar mangai na chu thu in soi lo ma se an che zia engki ma chuan an lan tir ani ber si pasal tha chal ru male anaw te mi panga lai chu sang pui te thla tur chuan an ron thleng to a kal tur chuan in chu an chwa san ta a ding pui le zwal pui chuan ko chwa thleng thla an tuma pizam pui chuan kanukim tluang takin kalta ula dar pui chumin lo biak mol don nia taite lozin le watang che ti in an in thla liam ta a nu then khat chuan pilian kimi thla tur chuan an ron zui ve boka ko chwa lampan chuan an kala konga chuan zwal pui le sang pui chu in mel zau zawin an kal ve mopa soituran hai chamdun kher mai sang pui chuan zwal pui chu pannain asha tok lek hian kangai ngo tangche a hanti sapa zwal pui chuan keideu hian kangai don che ania lozin le watang che atia sang pui chuan lozin le wat chu katumang lowin enkol tharo o a hanti a zwal pui chuan zaksen deuh chan hian ole nangpo le ati sepa ko chu an thlenga an in mang tha nu chuan sang pui te ho chu an khwa ching chhip lampanin an kal ta ngala zwal pui te u naw nen chuan an lan top thleng an thlira kut in vailap lapin an in thlir liam ta a rin ai takin pilian kimi chu akal theya a ha lutuk lo nan ti in an chol pui renga tlanga ni aliama ching chhip khokot chwa chu an thleng ve der mai chorei lavin kho chunga chuan an lut ngala sang pui ten in an han thleng chu dar pui le anu lian kimi chuan in kwa chota an thap dun ta roi maya sang pui chuan an ma ni thla tu te chu apa pasal tha ro thanga chu mel sha tira ro thanga chuan pasal tha chal ru mali anaw te hna chuan lom thu a soi mola rap chunga sangal sarep thau tak mai chula thla in a chhum ngala chen khoweng te an lo chuang kai zui chak boka ka vunga po alo thleng ma pola chuan atanga ti tur tul chu alo ti pui zunga zanjia te anei kham hnu chuan sang pui hawin pasal tha chal ru mali anaw te chu zolbuk panin an chuak ta a zolbuk an thlen chuan in mel sha tir na te aneya mi khwal te chu an buan nge thina ma se chu zan chuan varwal te an lo chuak to hlom nen mi khwal buan lo mai chu an rela pasal tha chal ru mali anaw te chu an khonula mel tha jing pui te ina chuan an len pui ve ta a in leng te an chin nu chuan pilian kimi chuan ro thanga hnena chuan hei ka fanu le ka tu pa thei do kini lo en kola an mela pu an hlim ti a sha reng mai tuna chuan kamak pa ilo ni ta a hei hi katan engma ani to lova ka fa te
katu te tan kalanang che ti in dar bule sialam dar te chu ro thanga kuta hlana ro thanga chuan kapi kan van lom tak em o izara kan hausa veta zuknia le ti in dar pui nen chuan anu chu an ko a dar pui ne na chuan chhina le chimalte ro thil thadang te chu a hlan boka pilian kimi chuan chemte inaw sai jing pui chuan riang tleilal fapa sai lo liana ipa thu nial ngam si lovina neya achin ka hriat nu nun ber kha chuan fapa pakhat anei ve to ani ome chu bak chu achin po ka hre ta hau lo mai taite a alo tlangwal ve ta boka achin hre turin lakal se tha ang atia ro thanga chuan kapi ani tak chu a saite chu kan pa fa in kan la zuk ngai ven wat don nia alo ti a ro thanga pa pu soi thanga chuan kimi arang lamin zuk ngai ven ro se eng e mati lawanga tuna zong thlamuang takin omve to ro alo ti dam thupa eng enge mosoin chu zan chu an muta a atu ka chuan pasal tha chal ru mate chu an ho ve le ta a shangpuya le ka wunga chuan an khoko chua thleng an thla a shangpuya chuan chal ru ma chu zwalpui le dingpui sai habing be tur chu athona tluang taka kal tura intiamin anin thla liam ta a chal ru mate chuan chingchip khwa nuam man ti zia le jingpui mel tha an ti zia te shangpui te chung kwa miza an kai zia te an lal fel zia te chu kong tluanin an sep ro tuina sa hle maya ni aliam ve zela shangpui chuan zwalpui chungai theile maya an ho hlim phei kha chuan chopo ei thei manglo hiala zwalpui te khwa vakal chu achakin mule mol chu achaka apa bula dil chu atum ta a apa ro thanga bula chuan chhia tlanga kalchak thute kalngei adu thute chu shilin kaladil tange nge a apa chuan taite tuna chuan inute sai zam pui tlo tura chwa dun kaloril ruk dewasin hei khwa atui hul chhodon chawa kan ho huna ikalvat donya atia shangpuya chuan kapa ole kanute chu khoi khwa nge omle kalchu ka chak kher mai alo tivata ro thanga chuan riang tleilama ani ome kara hladewa akara zanni kan ria pu atul ma na atia shangpuya chuan khodang fana hanjin khothon vel chu alo chak na samai si ole kapa ahlat lo chu kankal donya phurzet hian hanti a ro thanga chuan ole naktipa kan chuak donya atia heti lai hian chhia tlang po in sial haulal fapa ngur dola chulalatan an nei vele to a lal in chu athar vekin an dina an lal thar chuan akhwale tuite chu angai sak chho viau maya chhia tlang mi puite po an thlamwangin nun phungpa ngai takin an nung chho vele ta a zwalpuite chung kwa po an khosa chho ve bek zela zwalpui chu shangpuya a ho tang chuan a khohar lungleng chuan cho po ei thalei theilawa ani tel hian a cher chhawani mai si anu chu amang ang em maya engkim kha alo mu mai bek hau si lo chemte cho hi eitum sham ro ilung len wang ti hi ka hria sin shangpuya khamingil takle nun tluang tak maya ni a apa po kha pasal tha huai sin nun ngil takani boka ani tlukhi pasalatan du ka nei bek hau lavania ita nak alo kir le emang chuta chuan cher chedewa a mu che idu mi mam nal dewa a mu che kha adu zo kang che atia zwalpui chu in ngai to awang wanga kanu engkim ilo she thiamani mo ma se ka kyang alo kir le turin engma tiam kan nei si lavalom kanu min she thiamla ke chuan ka mu tira tang khan mangai na anti hi kala she velawa chumpo chu ni ma na ka ngai na ngal ni ber khan ka hria atia anu chuan chemte nula tlangwal inkar a hian chung thil chu athleng ve cho kalom shangpuya kha ka hre chianga alo kir le emang ani po inangai ve emang che mi pa nganga ni a naupangte in pasal tha khwal kai hat a soi ani to bok nen hun ola nei shi lawanya nge alo lang le emang ti in nema zwalpui chuan angai twaneu neva anu thu soi chu dikhle ina hria a chuta chang chuan shangpuya tan ti in chote chu a ei thei vele chanta a dingpui le anu chu an lom em maya cho a ei vele ta ka chuan a mel te chu a eng sota ngai o chho vele tamai ani
Hrangpuia te chu riang tlei kal turin an chuak ta a ka vunga chuan a zui ve boka pasal tha ro thanga chuan hma a hruaia ka vunga chu alaya an kal tira an tha a tha in an kal chak tlang boka mual te chu an kal liam zung zung maya pasal tha ro thanga chu a kum chhir tam ber po ni ma se a hri selna ala tha in ala chak vut vut kher maya akal pur pur zela ni avan lai zol vel chuan then tlang khwa an luta dinglem lovin khwa chu an pal tlanga khwa an pel fel or ti a chuan an hnung lama ron zui tu an ti chu Hrangpuia chuan a heta a kapa min ron zui tu an tlat mai a han ti a pasal tha ro thanga chuan taite an khwa kan pal tlanga min chian an du po ni ma na helaya hian lo biru ila ti in an hma thing hun lam chu an pan nga la kong sir thing phena chuan an biru fara a biru fel chia tia chuan chong thom chu an che zui ngal maya an lo nai zela mi panga lai hi silai puvekin an ron in zuya an bul an lo thlen chuan pasal tha ro thanga chuan e khai pasal tha lian shimale a hote in ni mo ti in a bi ruk na chang chuan a ron chuak nga la pasal tha lian shima chuan e khai chingchi pasal tha te ni rengin khonge in ni don le ti in an nui var vara Hrangpuia le ka vunga po an chuak zui ve nga la pasal tha ro thanga chuan riang tlei lama kan nau pasal nei chin kan hriat lo na a reita a chin chang ngai venin kan kal don ani hi ati a pasal tha lian shima chuan ani takmo kan tikhot lai lek fang chewani hi silai nen khwa in ron pal tlang mai si a nu nau ho an ral khel dewa lom mole nangni in ni ti hriata ron lek lo tur che unia ati a pasal tha ro thanga chuan e khai nu nau tan in thlamwan pui te e ni e kan man mo dewa talanga kan han pal tlang roka lom le kan thiam lawani e ati a pasal tha lian shima chuan in thiam lawa love film khur thu hla a kan han chian chewani kal to u in kal na tur la thui em kha ati a lom thu te anin shil le luam nu chuan an kal le ta a pasal tha ro thanga chuan then tlang pasal tha lian shima kha pasal thangil nei deuh hi ani a mel en ai khan thashui te hi anga azeka lungpho khobuan chak po in a chaw sual viau ani sin ka hne lawang che min she thiam la ka buan lo mayang che ati po in a buan lui chal ani e pasal tha lian shima chuan chutia min ti chal chia chuan ka thei to kan chwa ve ange ti in abin shepe an tia lom lungpho khobuan chak chu atlom hne viau ani e khwa atlai lam zela ngen tiang ram chunga ria lu man kan tum sham don nia atia an kal chakle zwal sawa lungpho khoram an lu chuan ni po nyam to le maya pasal tha ro thanga chuan lungpho hi daya helila ngen tiang nen an khoram ria ngen tiang ram china kan riak mai don nia atia Hrangpuia chuan kapa lungpho chu tinge daya kan hel kherang atia ro thanga chuan lungpho hi khofel wakan nilawa mi khwalan lom te chiam lawa chul hau lawa boina a kanin hnu lu ka hlau wang mole atia Hrangpuia chuan lungpho chu lu achak ru kher maya mi khwal ngai theilo ngot chu atiru nau maya ni anyam to bok nen khwa ina thim nan an hlawa man mo tak chuan an kal zui par para lungpho le ngen tiang in rina an thlen chuan ni chu atla fel der to a an kho in rina luite kama chuan ria buk an swal zung zunga zan kharjia la tur lek ani awang chuan an uluk te chiam lawa an zar zo chuan thingan fom le sok soka zanria an bol zuya an ei kham chuan zan po alo rei ve duai to a reimeng lovin an muhil ngala bung som pakwana atop le ta e